lal i suat chau ani ziak tu sangte Ronald Johanna bung som pali changruk i suan anena keima hi kong le thu tak le nunna kani keima a kal lo chu tu ma pa nena an thleng ngai lo kan thil ti lamani lo lal i suat chau hi ani chatuan nun kan nei na hi ama aring tu chuan a fel na le thiang hlimna a trom pui to jok ani sia keini chu nung tlak lo le thiam lo chang to fel na nei thei to lo kan nia chu siam that le atum to lova Krista crossa athi na mang khan sual putak sa chu alo tilum mia to jok ani kha athi na mang chuan sual lama thi kan lo ni vek to in a thole nun thiang hlim chu kan nuna ruat sak kan lo ni to aringa baptisma chang chu thiam lovin an om lovang amai ro chu aring lo chu tun apangin thiam lo chang anni Johanna bung thum chang som pariata kan muni kha pathian fa pam ming an rin lo awangin lali suwa chu hrema ila kongdang kan ril rem zong te chu kanin zirtir tel fo ani himo tir ko pola khan Galatia bung khat chang riata keini po ni la wana ta lo chu wan tir ko po ni sela kan hril to cheu ni lo chan chin tha an ron hril cheu chuan an chedongin omro se alo ti ani kha kan damlaya lal i suaring lo kan ni chuan thi nuwa hun thadang kongdang aom don to lo tun hi hun lom om chan dam nani ani min hril chiang hle bokani hi lal i suwa nei lova thi to tan hun thadang pek le thu hi kan pathian thu hian asoi mia lo hei tak hi ania kan fel na le thiang hlim na thiam chan na rin mai tur cross thu hi tharau atang a hriat ani lo chuan boral mek te tan chuan at na ani reng ni chandam mek te tan chuan pathian thil ti theina ani si a Krista Isua chuan thiam lo chantir na reng a om to lo ti athua kan mu ai hian mi thiam ngai dan kan da lian tlat hi ala poidon ani kan lati sual le fo thin ma se lalpa hna thupa choya ngai dam kan dila piang hian ani chu min lo ngai dam turin arin omani athu in min hril rin ai chuan kan mu le khoi hriat theya beiseina kan ngat jok thata mulova ring tu ta chu an enga thole alo ti ani kha Hebrai bung som pakhat chang khata chuan tin rin na hi thil beiseite om nge ya hriat na thil mu lo te hriat fia na ani ti chang fia turin lalpa hnena itlulu topang u nakina enga tinge zirtir na diklo min zirtir tia in chua chalin omzia anei to don mi asilo korin thon khat bung ni chang som pathuma tanga som panga mi hring fin na anin zirtir thin chu manglovin tharau zirtir na mangin thu kan soi zoka tharau mi te hne na tharau lam thil kan soi fia thin ti sami chuan pathian tharau lam thil engma alom lo atan chuan a thak mai ani tharau chawa hriat thei ani awangin a hre thei lo tharau mi ero chuan thil engkim a thliar thiama ani la chu tu man an hre thiam phasi lo lalpan malsom cheuro se